Pathian thu thiang hlimi lo ngai thla ang u tuna chuan thu thlung thar kan lo chiar to anga chamchin tha mathaya ziak bung khata tangin Isu Krista thla tu te Abraham thla Davida thla Isu Krista thla tu te in thla dan chamchin chu Abrahaman Isaka ashinga Isakan Zakopa ashinga Zakopan Juda le aunau te ashinga Judan tamari laka Faresa le Zera ashinga Paresan Iroma ashinga Iroman Arama ashinga Araman Aminadaba ashinga Aminadaban Nesona ashinga Nesonan Salmona ashinga Salmonan Rahabi laka Boaza ashinga Boazan Ruthi laka Obeda ashinga Obedan Zesaya ashinga Zesayan lal Davida ashinga in Davidan Urianu puilaka Solomona ashinga Solomonan Rehoboam ashinga Rehoboaman Abia ashinga Abian Asa ashinga Asan Zehoshaphat ashinga Zehoshapatan Zehorama ashinga Zehoraman Uzia ashinga Uzian Zothama ashinga Zothaman Ahaza ashinga Ahazan Hezekiah ashinga Hezekian Manasseh ashinga Manassean Amona ashinga Amonan Zosia ashinga Babylon lama sala an shwailai vel khan Josian Zekonia le aunau te ashinga in Babylon lama sala an shwai nu in Zekonian Selathiela ashinga Sealthielan Zerubabela ashinga Zerubabelan Abiuda ashinga Abiudan Eliakima ashinga Eliakiman Azora ashinga Azoran Zadoka ashinga Zadokan Akima ashinga Akiman Eliuda ashinga Eliudan Eliazara ashinga Eliazaran Mathana ashinga Mathanan Zakopa ashinga Zakopan Josepha Mari pasal chu ashinga chumi Mari laka chuan Isua Krista anti hi alo piang ta a chuti chuan zong chu Abrahama atangin Davida thlingin chuan som le chuan li ani a Davida atangin Babylon lama sala an shwai thlingin chuan som le chuan li ani a Babylon lama sala an shwai atangin Krista thlingin chuan som le chuan li ani a Isu Krista pian thu tin Isu Krista lo pian dan chu hetiang ani anu mari chu Josephanen anin hualain anin pol ma in tharau thiang hlimin arai tir ti an lo shata a tichuan a pasal tur Josepha chumi fel takani a tlang than tira du lova arukin ban sana tuma nima sela chung thu chu angai to la in ngai te amanga lalpa vantir ko anena alo in lara Joseph nang Davida fapa inu pui hwal mari chu nei hlau su anau pai chu tharau thiang hlim lakami ani asin fapa ashinganga aminga Isua isa ang ani chuan ami te an thil ti sual laka a chandam don si a ati a tin lalpan zol nei ka a ngai te nula thiang hlim chu arayanga fapa ashinganga aminga Emmanuel an sa ang tia asoi kha alo thlen theina turin chung zong chu alo omani Emmanuel chu kan hne na pathian om ti na ani ti chuan Josepha chu amu hi la thowa lalpa vantir kovina hne na thu apek ang chuan ati a anu pui hwal chu anei ta a nima sela fapa ashin malo zong apollo tin aminga Isua asata a bung ni na khochak mi fingte tin lal heroda alalaya Judairama Bethlehem khwa a Isua alo pianin ngaite khochak lama ta mi fingte Jerusalem khwa a an lokala khoyange Juda telal lo piang chu khochak lama a arsi kan hmu a ama chi bai buk turin kan lokalani anti a tin lal heroda chuan chu ashiat vele amang angta a Jerusalem mi zong po an mang ang ve a ti chuan pui thiam lal tele le khaziak tu te zong a ko khoma Krista pian na tur chu azota tin anni chuan a hnena Judairama Bethlehem khwa a heti hian zol nei na ziak kha nang Bethlehem Judairama mi Judai kho puite zinga ite ber top lo I chunga tangin op tu alo chuak don si a kami Israel ho te veng tu tur chu ti hi anti a chu mi hnuwa chuan Herodan arukin mi fingte chu akova dil chhut takin arsilan lai chu azot chhuaka tin anni chu Bethlehem khwa a akal tira kalta ula naute thu chu dil chhut takin zot chhuak ro u tin
keipo inama chu chibai karon buk ve theinan in hmu vele mirun hrilang cheu ati a tin lal thu chu an hria a an kalta a tin ngai te khochak lama arsi an hmu kha naute omna chungzo na thlena adin hma lo zong an hma a akal zela tin arsi chu an hmu in an hlimna se em ema tin in chhunga an valuta anu mari hne na naute chu an hmu a an bok khupa chibayan buka tin an ro bom te an honga a hne na chuan lom na rang ka chakte bero te mura te an pe a tin heroda hne na kirle lo turin an manga hrila an oma wangin an mani kholama khodanga an hota a ai kupta ramatlan thu tin an hon hnu in ngai te lalpa vantir ko josepha hne na amanga a in lara thola naute le anu shwaila ai kupta ramatlan boro ka hrile hmalo che zong chuta chuan om rengang che herodan naute ti boral turin a zong don ani ati a ti chuan athowa azana zanin naute le anu chu a hruaya ai kupta rama akalta a tin heroda thi hmalo zong chuta chuan a om renga lalpan zol nei ka a ka fapa chu ai kupta rama ta ka ko chhuaka tia asoi kha alo thlen theinan no sen swat thu chuti lai chuan heroda chu mi fingte ti derani a in hriat vele a thinur em ema mi atira a hun lai tak thu dil chhut taka mi fingte a zo chuang khan bethlehem khwale avel zong zonga mi pano pangkum ni achin hnuai lam chu anza in a that ta veka chuti lai chuan zol nei jeremian rama khwa a thoman hria trapte mithinga ya chiao vong vong te rakili chuan a fa te atra anom to lo awangin a thlamuan theilo tia asoi kha alo thlengta ai kupta ramata kirle thu nima sela heroda chu a thi hnu in ngai te lalpa vantir ko chu ai kupta rama josepha hne na amanga a in lara thola naute le anu hruaila israel rama kalro naute tha tum tu te kha an thi to e ati a ti chuan athowa naute le anu chu a hruaya israel rama alutta a nima sela arkelau sa chu apa heroda ai o in judai rama alalti a hriatin takal chu a hlauta a tin amanga hrila a oma wangin galilee lama akal tadaya khopakhat nazareth antia chuan awa omta a ani chu nazareth mi anti ang ti azol nei te ka an soi kha alo thlen theinan bung thumna baptist tu zohana thushil tin chunglai chuan baptist tu zohana chuan simro u vanram chu a hnai to e ti in judai thalera thu hrilin lo kala ama chu ani zol nei isayan thalera mi aurol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ro u ati tia asoi kha tin chumi zohana chuan sangong sei mulpuan asina akong chu savun kong hrenin a hrenga acho chu khaw khuap le khoizu ani chumi lai chuan jerusalem kho ami te judai rama mi zongjong te jordan luidung ve rami zongjong te chu an chhuaka a hnen lama an kala an sual te thup ha choin jordan luya chuan a hne na baptisma an chang ta hloma nima sela parisai te le sadukai te tam tak a baptisma chang tura local a hmu vele an hne na rul tha te u chin ur lo thleng tur hitlan san turin tu in nge zil che u chuti chuan sim hming putlakin ra ro u abraham kan thla tu ani alom ti in ngai to su pathian in heng lung te hi abraham thla te adin tir theye kati che u hi tu na pangin thingbul tin na sei puyan da ta chuti chuan thingtin ra tha ara lawa piang an kita meya an pai thin keizongin in sim na turin tuin ka baptist thin che u a nima sela kan hnunga local tur chu keima ai na ro puizoka a phe khokkeng tlak po kanilove ani chuan tharau thiang hlimle mein a baptist sang che o akutin asise pakenga a hruya za fai hliawanga zema chuan a bu a khungang asi ero chu mei mit theilovin a halra lang ati a iswa baptisma chan thu chu milai chuan a hne na baptisma chang turin Galilee ramatangin Jordan luya Johana hne na iswa lokala Johana ero chuan imi baptist ka tul jok sia ka hne na I local zo ka nimo ti in khapatuma nima sela iswa na hne na
tuna rem ti shram ro hetianga felna zong hlen chhuah hi kata na mawi ani tina changa ti chuan rem atita a tin Isua chu baptisma achan vele tui ata achuak ta ngala tin ngai te atan van lo in honga pathian tharau chu thu ro anga lo chukin achunga lo fu a mu a tin ngai te van atangin o in hei hi ka fapadu tak kalom em chu ani ati a bungli na Isua thlema a om thu chumi zoa chuan Isua chu diabola thlema om turin thalera tharau hruailu in a om ta a tin ni somli le zan somli a ngei nu in a rila lo tram ta a tin thlem tu chu alo kala a hnena pathian fapa ini chuan henglung hi changa chang turin thu pero ati a nima sela ani chuan mihring hi chang chavin an nung lawanga pathian ka a thutin chuakin an nung zo kang ti zia kani ti na changa chumi zo a chuan diabolan khothiang hlima chuan a hruai luta pathian biak in chhip zuma chuan a da a tin a hnena pathian fapa ini chuan tlatharo I chung thu a zonga vantir ko te thu a vantir ko te chu thu a pe anga an kutin an do mangchia chu tilo chuan I ke in lung I chui hlau da ange ti zia kani sia ati a Isuan hnena lalpa I pathian fi asu ti ziak ani ve boke ati a tin diabola chuan tlang sang taka hruai le a khovel ram zong le aro puina chu a en tira tin a hnena bokhopin chibai mi bukla heng zong hi ka pe vekang che ati a chu vele Isuan hnena setan kalbo dai ro lalpa I pathian chibai bukla amarong chau bol ro ti ziak ani ati a chumi hnuwa chuan diabola chuan a kalsan ta a tin ngai te vantir ko ten arong an ron bol sakta a Isuan Galilee rama rong bol atan tin Johana an manti Isuan a hriat vele Galilee rama akal ta daya tin Nazareth khua kalsana Capernaum khua a om tareng ani a om tarenga chu Zebulun le Naphtali biala dil kama omani zol nei Isaiah ka a dil kama Jordan rala Zebulun ram le Naphtali ram zentel te Galilee chu thim hnuaya thu te chuan eng na satakan hmu a thina hmun le a hlima thu te chunga chuan eng alo chuak ta a tia a soi kha alo thlen theinan chuta china chuan Isuan sim ro u vanram chu a hnai to e ti in a hril tan ta a sanghaman tu paliko thu tin Galilee dil kama alen pa in unau pahni Simona Petera anti chu a unau Andrea nen dila chuan len deng in a hmu a sanghaman tu an ni renga tin ani chuan an hnena mi zui ro u ti chuan mihring man tu a ka siamang che u ati a tin len te chu kal sanin an zui ta nga la tin chuta tang chuan a kal zela unau dang pahni Zebediah fapa Jacob le a unau Johana chu anpa Zebediah hnena longa te an len te siam tha in a hmu a tin an ni chu a kota a ti chuan long le anpa chu an kalsana an zui ta nga la mitam takti dam tin Isuan an in khom na ina te zirtirin ram chanchin tha chu hrilin mi te zinga na tinreng le chaklo na tinreng ti damin Galilee ram zong a fangvela tin Surya ram zong a chanchin a thangta a ti chuan mi dam lo zong dam lo na le na tinreng tuarte ram huai man te thlaem at te zeng te a hnena an ron hruaya alo di dam hloma Galilee ram atang te Decapoli khua atang te Jerusalem khua atang te Judai ram atang te Jordan ral atang te chuan mi pui tam takinama an zui boka bunga na tlang chunga thusoi ti chuan mi pui te chu a hmu in tlanga akal chhowa tin a thu a zirtir te a hnena an lo kala tin thu a soya an mani a zirtira eng thol na thu ril ru a re theite chu an enga thole vanram an ta ani si a lungai te chu an enga thole thlamuan in an la om don si a thu hnuai rol te chu an enga thole lei hi an la ro chung don si a felna aril drama tui hal te chu an enga thole an la tlai don si a
mi khongai thei tak te chu an enga thole khongai an la hlo don si a thinlunga thiang hlim te chu an enga thole pathian an la mudon si a remna siam tu te chu an enga thole pathian fa avo in an la omdon si a felna awanga ti du da tuar hnu te chu an enga thole vanram an ta ani si a mi in keima awanga an hau che u a an ti du da che u a do ta swal tin renga an he khuna che u in eng ala tholang lom ulangin nasatakin hlim ro u wana in lom mana omhnem si a chutiang bokin in ma azol nei omte po an ti du da thin kha chi le eng lei chi in ni e nima sela chi hi adak to chuan engin nge an ti an le ang chuta china chuan pai chua mihring tera mai mai chawa lo chuan enga tan ma atlak lai lo khovel eng in ni e tlang chi pa khom chu thu ruk thei ani lo mi in khon war halin threi hnuaya an da ngai lo ada na a an da jok thin ti chuan in chhunga mi zong zonga en thin chutiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti thatte an hmu anga in pa wana mi an choi moi theiang dan chungchang dan thu emo zol nei te thu emo ti boral tura local ka ni ring su ti boral tura local ka ni lova ti fam kim tura local ka ni zok ti takma vin ka shila che u lele van hi aboral ma lo chuan dan thu ami chhun han te takte emo thai han te takte emo pakhat ma aboral top lovang aza a athlen kim ma lo zong chuti chuan tu po heng thu pek te berzinga hian pakhat po bo chhia a chutiang ti ve tura mi te zirti ra piang chu van rama chuan mi te beran tiang ama ero chu tu po zoma zirtir ve a piang chu van rama chuan milian an tiang in felna in le khaziak tu te le farisai te felna hi a khum lo chuan van rama in lut top lovang ti ka hril che u ani hi thurin chungchang man laia mi te hne na chuan tual tha tur ani lo an ti le tu po tual tha ta piang chu a chung thu rel ani ang ti ani in hria a ke ro chuan ka hrila che u tu po a u nau chunga thin ura piang chu a chung thu rel ani anga tu po a u nau mi chhoi pa ti a piang chu ro rel na sang a chung thu rel ani ang tin tu po mi apa ti a piang chu gehena meya kal tlak ani ang ti ka hrila che u chuti chuan mai cham bula thil pek I hlan lai nge ya I una vin I chunga lungni lo na anei ti I hriat chhuah le chuan chuta mai cham ma a chuan I thil pek chu nu chhia la kal langin I una chu rem zet la chu mi hnuah chuan I thil pek chu run hlan ro I khing pui chu kal konga in kal dun lai in rem thuai ro chuti lo chuan I khing pui chuan ro rel tu aman tirang chia ro rel tu chuan tiang keng tu hne na chuan a pe ang chia tan ina an khung hlo da ang che ti tak me vin ka hrila che poisa te po itlak kim ma lo chuan chuta ta chu I chuak lo hul khwalang uire chungchang I uire turani lo an ti ti in hreto ke ro chuan tu po ngai cha ka meichhia mela piang chu a thinlunga a uire to reng ani ti ka hrila che u tin imi dinglamina ti tluk che chuan kher chuak la pai dai ro itaksa apuma gehena apai ai chuan itaksa peng pakhat boral chu itana thazo kani tin ikut dinglamin ati tluk che chuan tanla pai dai ro itaksa apuma gehena akal ai chuan itaksa peng pakhat boral chu itan a thazok ani in mak chungchang tu po nupui ma apiang chuan in mak na lekha a hnena pero se anti boka ke ro chuan tu po tlangwal ngai wang ni lova nupui ma apiang chuan ama chu a uire tir ani tin tu po mak nu ne apiang chu a uire ani ti ka hrila che o che cham chungchang man laia mi te hnena do ta chia cham su ula lalpa hnena I che cham te chu len jok ro anti ti in hreto boka ke ro chuan ka hrila che u chia reng reng cham su u van chalin cham su u chu chu pathian lal thut pha ani si a lei chalin cham hek su u chu chu ake nga chan ani si a Jerusalem chalin cham hek su u chu chu lal ro pui tak kho pui ani si a ilu chalin I cham tur ani heklo samzai pakhat po itiwarin itidum theisi lova nima sela in thu soi chu ani
ani chu ni ani lo chu ni lo ni ngot ro se chung aya chuang aliam chu sual laka chuak ani phubalak chungchang mit aya mit ha aya ha anti ti in hreto keiro chuan ka hrila cheu mi sual do dal su u ibiang dinglama beng tu hne na chuan ale lampo doro tin tu po inilaka thupoi siamin ikorla ka tum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mel khat kala phut lui tu apiang che hne na chuan mel ni kal ro adil tu che hne na pela ila ka puk du tu chu hoisan su melma mangai tur iveng te mangai la I melma horo anti ti in hreto keiro chuan ka hrila cheu in melma te chu mangai ula ati du da tu che u chu tong trai sakro u in pa wana mi fa te in ni theinan ani chuan mi sual te le mi tha te chunga chuan ani a chhuat tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga poro asur tir thina ni in mangai tu te chau in mangai hian lom man enge in muang chia khon tu te po in chu tiang in anti velom ni tin in unau te chau chibai in buk hian enge in ti hnem chuan bik zentel te po in chu tiang in anti velom ni chuti chuan in pa wana mi a thafam kim angin in thafam kim tur ani ti hian mathaya bung khata tanga bunga kan chiar zawa kan thu chiar te lal pan mal min som sak thau ro se amen